Ole tuntuma kan khis ngai thla kho tur hi mak in ti ve ngai karinga poi sui lo chunga misol nun ron theizia hi he khesian ati cheng hle ome he thu boy hian New Zealand ramcho ati thin ur hle a tunla history a thil swal ti na ming thang ber pol ani hial mai September thla kum sang ni pariat khan tisa lo ri chu Christchurch sa bovin anu ma motor omya lawa tisa hi aputi ina kal holam chu achin sia tur omlavin are tamaka atuka apu pian chamlom na po chuan amel motor aum takla awangin achung te ngai thalo chuan police ne na ti sai bo tho chu an report ta ani hemi nu hian cholavin police le khotlang chuan ti sai chu an song na sa he a mase chanchin shiat bel tur omlavin ti sai chu chin shiat lavin abo mak mai si police pu be dong chan hialin chuni som pakhat kum sang ni pakwa khan mi puite hne na ti sai chin shia anom chuan dollar sing ni pek an tiam thu an soita a ti chuan ti sa lori bawa changa kum khadon lai aliam hnuwa a chena bulchi a chen om Jason Somerville chuan anupui bo tho chu police hne na a report atlat mai le chuta chuan anupui chu edik ani thu te le depression na satak ani thu te soin anatna chwa chang chuan amali ama chu intina a in tha hialte alo tum to thina ni ti chu police chu asilta a hengba ka hian Jason a chuan anupuin a chabi te a purse te a cell phone te le a ka te chu a ken lo thu soiboka chumi hnu ni rei lo te a chuan Jason a chu police station a bok chuan kal le in a letter box a anupui tarmit le ani nei zongbon chu tu ti hriat levin alo da thuwa soile a ma se hei hi thil thlen dan dik tak ani lo ti chu rei lo te a police chuan an thri chuak don tatlat mai police chuan Jason a chu engtin emotaka rin helna an nei awangin thu an zot fiata a chuta chuan an rin helna a in sa chuan police chu abara khai tatlat mai Jason a chuan anupui Rebecca I thatu nge ani thu chu a in puang ta a chu mai lani lo a then omnu kumliam ta abo ti sa lori po kha ama thange ani thu a soi tatlat mai le September ni somni panga kumsang ni pariat ani a Jason a chu anin kota a thing ek chol ha dam pa ti in chung adang hno nan tui ina chuti lai chuan an kong ka chu tu emo in ron kikin kong awa hon chuan an then om nula ti sa lori aloni a ti chuan anin chunga chuan in zui lutin Jason a chuan chumini chuan ti sa in Chicago Bull jacket le jeans a hati ala recheng hle a chutia anin zui lo hnu chuan ti sa lori chuan an computer chu khoin Jason a chuan chho san turin a shila ma se ti sai chuan a thil ti lai alak lori em awang chuan reilo te hun pile turin angin ta a amai ro chu Jason a chuan chhuak tura ti le in ti sai lung oi vak lo chuan Jason a thin khei zak tur thil chu a soi ta maya chuta Jason a thin rim chuan ti sai chu a ngong arekin step atang chuan anam thlangal thoya chu mai ba ka ti sai omna lam chu panin a soi sa chhun zom ta zela chuti lai chuan ti sai po chuan a sa him nan ti in Jason a chu a thei ang to kin lo be let ve bok ma se a hne tangang lo a to pa Jason a chuan ti sai chu rek lum tange nge in a thi ti a hriat no chuan Jason a chuan ti sai hak lai jeans chu potla in minung ni to lo chunga chuan a chak na chu a hri thla zui ta zata chumi hnuwa ti sai rong chu an step noi ru ma da in zuin turin a thian ti omna lama chuan a kal le a ma se Jason a chuan anupui Rebecca Chamberlain ni chu tlailam dar thuma alo hodo na ni ti a hriat awangin a thian ti ne na zu an in na hmuna po chuan rei omlavin an in lama chuan rang theng berin hole ta wata heti lai hian anupui Rebecca Chamberlain ni chuan tlailam dar thum vela an in chu ron thlengin a omlo laia thil thleng chu engma she velawa atuk zinga Rebecca Chamberlain ni chuan hatok turin an in chu a chho san le a chuti lai chuan Jason a chu ti sai ruang ada thatna kalin ti sai thum hak lai te chu a phel hnuwa pong swali a chumi hnuwa an mutna bula chuan thlan thuk vak lo lain ti sai ruang chu a thom nu hak lai nen chuan a phum ta alo ni Miss Lowry hi a chungtin September ni somni pariat kum sang ni pariat khan about the anjipota chumi hnuwa police chuan hnu chui na thok tanin October ni nga kum sang ni pariat khan Jason a hi an ba bive nge a hei hi hem huna zona le chana pa ngai kalpui mek zinga atel wanga ni a hetia a in puat no hian Jason Somerville chuan ti sai ruang chu a kum don tu mari hlelavin a thokru thei ti hriat ni in
anu pui tak ngial puin a ring hlel mi alo ni a ti chuan August na som thum kum sang hne pakwa pathian sing lo ni in dar kwali achani vel khan summer vaila chu amu hilai chu a har hlula chuta anu pui chu 6 month pui turin a som ta a ma se anu pui chuan adu lo tho in lo chang ma se ti luina in a man pui ta thowa heta hian summer vaila chuan kanu pui chu 6 month puya ka soma piangin achak lo thoring watin min chang thena ka kham to tak set ani ti in a soi nge chumi hnuwa chuan summer vaila chu chauka kalin coffee chu a ina a in hnuwa an mona pindan lama bok chuan kirli in anu pui chu 6 month pui atum le ta a amai ro chu anu pui chuan adu lo thu chuan chang le in hei hian Jason na chu ati thin jim hle a chuta a thin jim in sum zo lo chuan anu pui chu orekin a ku chu a phor hmit so sawa chuti lai chuan anu pui chu ron zoi hnukin ni kho shelavin aum zui tamaya chumi hnuwa Jason na chuan bathroom lampanin a in shi thla chun som le ngala ma se bathroom atanga a chwa hnuwa chuan anu pui chu aum nga ya ala om renga wang chuan pan hnain amar chu achekta a hmulo ta tlat mai chuta tang chuan tleimin a hlau thong ve dewa ma se anu pui underpants chu phelin anu pui thi to chu 6 aman pui li ani ti in a soibok ti chuan anu pui ruang chu an munna pindan atang chuan a pum chuak ta a holway so in step a chuk thali a chuta chuan stairwell ka bo chunga min hol atang chuan nor lutin a ruang chu floorboard hnuaia le a phum ta alo ni a ti chuan hetia police ten a in puanna an hriat hnu hian arang theiang berin Jason Somerville tina hian an kal ta ngal ani House of Horrors Double Murder Jason Somerville chu anu puile a then omnula chu a tha ani awangin kumsom hni pathum tal jail tang tora shem ani a heti lai hian ti salori unau pa Jacob Lowry a chuan he khovela po hian he miswal Jason Somerville hi omve tlak ani lauti na soi hial nge heng a thil ti rap thlak tak awang hian Jason Somerville hi dam chunga tang tora shem ni in non parole period atlem bera kumsom hni pathum chung tang tora shem ani a ti chuan Jason Somerville hian kumsang hni pakwa August tha khan anu pui Rebecca Chamberlain ni kumsom thum pathum le ti salori kumsom hni paria te chu athati pomin an rong po Hemsprayer Street arunia a in hnuaya phumbok ani kha Christchurch High Court Judge Lester Christopher chuan shemna pek dan le ator tu chung tele an khotlang ta na ngong poi tak a thlen thei dan angai to chuan sexual nature le level of depravity angai to thu soi hiala hengba ka hian se zom chuan Somerville thilti swal chu soifia thelo khopa rap thlak ani thu soi hial mai te chuan chutia ko tin shemna a pek nu chuan ti salori nu chuan Jason Somerville chu jela tan tir ani to a ma se kan chukwa chu kan na hle ani he apoi khoi na rap thlak tak awanga a shemna hi hei aya na sa zo khi ni se tuna chuan kan chung kwa amma a kan nun thin anga nun le kha kan du ber ani ti in soi chumi hnu loka Rebecca Chamberlain ni chungte thupong tu chuan Rebecca chungte ai o in je suna shemna pe khi kan lom hle ani ti ka soi du a akal zel theina tura amamo chan puina amu theinan du sakna kan hlan an ti bok ani ole khati song kha Jason Somerville twal tha na rap thlak kan ngai thlak khau thei te chu ani a mishing po ni to lo mi thi chunga achak na shi thadu kha eng ang mishing emo ani ang le